Hun rei tak ka chawl a, mite anga nitin zantin chanchin thar lampang te ti ka ni lem lo a, lunglen chang chang a han khung ve mai thin ka nia. Tun tuma han khung leh kan duh kan sawi leh duh chu phili ruai loh tur tih chungchang thu a nia. Thesalonika thawnkhat bungli chang 11 atanga 12 ah chuan kan hrilh ang ngei che u khan phili ruai lovin mahni hna theuh nei tlatin mahni kut ngei hmangin hna thawk rawh u, tichuan miten an ngaisang ang che u tih a nia. Mahni kut ngeia hnathawh kha mite ngaihsanna tur a ni tih thu a lo lang chiang hle a ni. He thu awmzia hi Thessalonika khuaa Kristian thenkhatte chu Isua lo kal leh an rinhnaih avangin mahni hna pawh thawk tha lovin an phili ruai mai a ni awm e. Chung mite chu Paula hian phili buai lova mahni hna theuha rinawm a, mahni kut ngei hmanga hnathawk turin a fuihna thu a ni. Greek ho zingah kut hnathawh hi hna hniam deuhah an ngai a, bawi ho thawhawm tawk velah an ngai a ni. Chuvangin Thessalonika Kristian te pawh hi mi hnuai hnung deuh pawh an ni mai thei. Amaherawh chu thil pawimawh tak chu Kristianna-in kut hnathawh hi a hmusit lo mai ni lovin a chawi mawi zawk a ni tih Efesi Bungli-ah kan hmu a. Phili han sawi takah chuan mihring mi ziak hmanah khan ka sawi tawhna tlem han hrut nual ila. Mihring te hi mi ze hrang hrang nei kan ni a, a then an huai a, a then an dawi a, a then an zaidam a, a then an thinchhia a, an kawlh em em a, thenkhat an zia a zawi raih laiin thenkhat chu an phili chung bawk a. Pathianin min siam dan a zir hi a inang lo thluah mai a ni a, hengah hian chhiat leh that te kan tawh thuah te pawh hian a lo lang chiang em em a, chip chiarin sawi lo ila. Tichuan mi mihring mi zezir tute chuanin an sawi a, mihring pangngai rual ban kan tih mi ang lo ni loah chuan Mihring pangaiah chuan hriatna an tia instinct hi kawng 14 lai an awm thu hmanah ka sawi tawh a, mahse chu chu sawi vek pawh ka tum lo tunah chuan khami zinga pakhat chauh emotion an tih kha tlemin han tarlang leh lawk ila. Pathianin min siam ziaah hian hlimna leh lawmna te, lungngaih leh ṭahna te kan thisenah a awm ṭheuh mai. Tunah pawh ṭahna kan pai ṭheuh ang, mahse kan ṭap mai lo. Chu chu eng nge ni kan tih chuan min ti ṭaptu tur a awm loh vang a ni. Nuihna kan nei sa reng a, mahse kan nui mai lem lo a, chutiang zelin min ti nuitu tur kan hmuh loh vang khan kan lo nui lo mai a lo ni a, kha kha kan thiselah khan a lo awm vek mai a, kha kha kan hun tawngin a zir a, atang khan lungngaihna tur te, ṭahna tur te, lawmna tur te kan hmuh angah khan kan neih sa kha a lo irh chhuak ta thin a, kan nui a, kan ṭap ta thin a ni. Hemi lo irh chhuak tak hi emotion an tih chu a ni ta a ni. Hemi lo irh chhuakah tak hian kan mizia hrang hrang kha a lo lang ta thin a, thinchhia zaidam, Thinchhia, zaidam, mi huai, mi dawi. Chu tak mai chu a lo lang ta thin a tah khan kha taka kha insum ngai, control a siam that ngai an tih thin a chu a ni a. Psychology ho chuan an ti reng a, mi puitling leh puitling lo tehna chu a emotion a control tha em tih hi a ni nghe nghe a. Mi phili ruai mai mite hi mi ze nghet lo an ni deuh khawp mai an ti nghe nghe a ni. Kan mizia kan control that loh chuan zahpui awm taka awm a, mualpho theih tak a ni a, mawi lo taka awm a, chetsualna hial thleng thei a nih avangin kan insum a, kan in control hi a tul hle a. Insum theihna te pawh kha thlarau rah pakua te zingah khan awm nghe nghe a nih kha. Mi insum thei mite erawh chu an puitling viau zel thin tih hi hria ila tha awm e. Pahnihna chuan Pathian thu lamah phili. Hei taka hi Thessalonika pawh kha Pathian thu lamah khan an phili a, Lal Isua lo kal khan ring hnai kan tih kha. Pathian thu lamah te pawh hian a lo phili theih viau dawn a lo ni. Kan chang thlanah khan Thessalonika khuaa Kristian te pawh Isua lo kal hnaiin an hria a, an phili a, an kut hnathawh an ngaihsak lo va. Chu chu Paula hian a zilh ta chu a ni a. Pathian thu lama harhtharna pawh kan han chan te pawh hian hei hi a ni duh viau mai a, Lal Isua hi lo kal down hnai tut tut a hriat na hi kan nei duh em em mai a ni. Kan hmanlai hunlai hawl an tih ah pawh khanin Joachim-a Francis of Assisi hunlai a mi niin kum 1132 ah piang a, chu chu lo chhinchhiah ila, 1132 ah piang a, 1202 ah a thi leh a, chungte pawh chuan kum 1260 atangin Mihring ze thar pu an lo chhuak ang a, chhungril lama thlarau nena inpumkhatna nei hlir mahnia Pathian pawl fuh thei thiau an lo chhuak tawh dawn tih te. Khawvel hi hun thumah a then a, hun khatna chu pa hun an ti a, pa hun chuan thuthlung hlui tawp thleng kha a rawn huam ang a. A hun hnihna chu fapa hun, chu chu khawngaihna hun a ni a, Hrangthar Cherchhuan 42 daih tawk a ni ang, a ti a. A hun thumna chu thuthlung hlui leh thuar hrinchhuah thlarau kan ni ang a, chutah zet chuan thlarau kohhran a ding luah tawh ang a, chu chu kum 1260ah a intan chiah ang tih te khan a lo zirtir a. Mahse, chu hun pawh chu thleng hman lo, 1202 ah thi ta daih. A thuihruai te pawn an la chhunzawm zel a ni awm e. Kan Bible-a thuthlung hlui leh thuthlung thar inkar hi kum zali vel a tla a. Lal Isua khan ka lo kal leh thuai dawn e a tih avang khan Lal Isua chanchin kha an ziak mai lo. Mahse an rin aia lo rei tak hnuah chuan unau thawn thusawi mah a dang e tih ang deuhin an thil hriat dan te pawh a lo danglam ta nual reng a. Kum zali hun lamah khan an han thar thawh leh ta a ni a, Tirhkoh Paula khan Lal Isua lo kal kha chu a lo ring hnai ve viau a ni ang. Keini nunga lo la awm te chuan kal hmasa te chu kan lehkhalh tawp lovang a ti nghe nghe a nih kha. Amah khan a taksa dam laia hmuh hman a tum em ni ang tih te pawhin a ngaihtuah theih awm e. Chutiang zelin thei keini pawh Mizote ah pawh hian Pathian thu a harh leh hlimna kan nei fo a, a hna thulh zawnga Pathian thu tuipui hi kan awm thin. Hmanlai phei chuan a nasa khawp mai a, ni leng lenga inkawm ho a, tawngtai ho leh zai ho te a tam mai kan mita kan hmuh phak ve chinah pawh. Thenkhat phei chu thatchhiat chhuan lama hmang te pawh an awm nual a, an insawisel ve nauh nauh thin a ni. Mi thenkhat phei chuan engmah hi thawh vak vak a tul lo tia huan ro thil te pawh tul ti lo an awm. An tia lo hmanlai nula pakhat pawhin Lal Isua lo kal a ring hnai khawp a, a puan thulkhung leh a thawmhnaw tha te zawng zawng chu khawtlang leh ram angah te khan a sem darh vek em tih alawm a tih chi loh viau a ni. Tirhkoh Paula min zirtir danah chuan Isua lo kal kan ring hnai emaw, hnai lo emaw, Pathian thuah kan tui emaw, mahni hna theuh thlah thlam lova hnathawk zel tur kan ni tih hi a ni. Hnathawh pumpelh zawnga thlarau mi nih te hi thil tha a ni lo. Tlak ranna thlentu mai a ni thei a. Khawvelah kan la awm a, kan la dam a nih si chuan kan taksa mamawh tlansan theih a ni lo. Pe thei bak bera awmna mai kha a nih avangin kan taima tur a ni. Ngun takin kan ngaihtuahna kan hmang bawk ang chu chu thufingah pawh kan hmuh kha. Chuan a pahnihnaah chuan taima tura fuih chhan. Paula hian Thessalonike mite hi kut hnathawh kawnga taima tura a fuih chhan hi kawng hnih kan hmu a ni. Pakhatna chu miten an ngaisang ang che u a ti. A van dik em? Taksa pianphung tha tak tak hnathawk rual ni si te, hnathawk peih lo a leng du du, hnathawk peih loin leng du du se la, zing leh tlaiah chhungte thawhsa ei leh huam huam thin se. A, chaw mai bakah kuhva meizial lo duh viau bawk se, tunge ngaisang teh lul a? An hnung lamah miin an nuih tet tet mai ang. Amaherawh chu mi intaima taka hna a thawh erawh chuan mi ngaihsan an hlawh ang a, miin an fak ang a, mi zahawm an ni dawn a ni. He pawl a fuihna thu hi khawvel mite ngaihsan apiang zawng zawng tura fuihna erawh a ni lem lo a. Kristiante chu taima taka hna thawk a, an chet zia hrang hrangah mite entawn tlak ni turin a fuih a ni. A pahnihnaah chuan engmah tlak chhamin nei lo vang an ti a va hlu em. Kristiante chu mi neih ring ringawt lovin mahni intoh tel a, midangte chunga that chhuah theih tura thawhrim tur a ni. Helai hian engmah tih hi tumah tia lehlin theih a ni bawk a, taima taka mahni hna thawk chuan midang tumah emaw midang thil engmah a mamawh dawn lo tihna a ni. Chuan thu pathumnaah chuan tlakchham nei lo turin eng nge kan tih tur? Pakhatnaah chuan ruahmanna eng pawh ni se khawvela kan chen chhung hian kan tisa taksa mamawh ngaihtuah lovin a awm theih lo va, kan dam chhung khawsakna a kan mamawh te hmu turin hna kan thawh a ngai a, kan ngaihtuahna pawh kan hman a ngai a. Thufin bung 16 chang khat atanga chang thumah chuan a lehlin hlui zawkah chuan rilru lo ruahman lawkna chu mihring chan a ni a, lei chhanna erawh chu Lalpa atangin tih a ni a. A lehlin thar erawh chuan mihringin rema ruata a hlawhtlinna chu Lalpa thu thu a ni tih kan hmu a ni. Hei hian ruahmanna tha tak siama hnathawk tur kan nih zia a ti lang a. Kan hnathawk turah ruahmanna tha tak kan siam ang a, chumi tipuitling turin kan thawk zui ang a, chu chu Pathianin a min phut a chu ni. Ruahmanna kan siam thiam loh pawh a awm ang, chu chu kan mamawh leh kan thil tum hi tunge hria? Tunge ka biak ang tih te ngaihtuah ila. Khawvelah hian mi tumah hian thil hi an hre vek lo. Mithiam kan tih te pawh hian hriat loh lam an nei ve tho. Lehkha thiam lo zawk hnenah pawh lehkha thiam ten zir tur an nei ve tho a ni. Kan inmamawh tawn vek mihring te hi chumi avang tak chuan mi biang biak hi hreh loh tur a ni. Hmanah pawh Vairangah kan zin a relah banking chungchang ka ti ti a, min hruaitu pa chuan e khaingawi teh a te ka bulah a rawn thu a, i thil sawi kha a hotel kan thlan hunah i sawi tha leh teh ang a rawn ti a, a nangni mithiam tan engmah a ni lo ka ti a, keimah thil tam hriat mai mai lo ang ka sawi ka ti a, a kha kha kan lehkha zirnaah khan kan zir ngawt lo a ti ve tlat mai a, chuvang chuan. Keini mithiam lo zawk te pawn kan tawn hriat atang khan lehkha thiam te pawn mamawh khan lo nei ve thei tho mai a lo nia. Chuan a pahnihna chuan taimak, taimak loh chuan into delh hi a har em em mai a. Kan duh leh mamawh kha miin min pe ngawt dawn lo, thawh chhuah a ngai a ni. Tirhkoh pawl a phei chuan Tu pawhin hna thawh duh loh chuan ei pawh ei suh se a ti hial a nia. Kawng engkimah kan taihmak a ngai a, lehkha zir pawh a zir laiah a taihma rawh se. Miin taihma taka a zir tam phawt chuan a hre tam nge nge a ni. Rim taka thawh hi Bible-in a min zirtir chu a ni a, thatchhiat a rem lo a ni. En hmathlir nei a ngai. Hei hi ruahmanna tha nena inkal kawp tur a ni. Kan hma bakah thil tum kan neih eng ang hmasawn nge kan tum? Chhungkawtin kan inang lo a, kan khawsak theih dan pawh a inchen lo. Mahse kan thlen chin theuh atangin eng anga hmasawn nge kan tum? Miin thil tum mumal tak a neih chuan a taima thin a ni. Tum mumal an neih loh hi chuan taimak pawh hi a har thei viau awm e. Chuvang chuan rual el te hi a tha a, rual kan el khan thil tum ruhnaah min hruai lut thei a ni. Tuna nula tlangval te u, enge in hmathlir tih te pawh kha tuna nula tlangval in nih lai khan nupui pasal in neih hun tur thlir lawk rawh u, engtia awm nge in tum? Kan tawng tun haw lo se, tuna nula tlangval te an han rui huai huai mai te hi an hmathlir a thui lo hi ka lo ti thin a, nu leh pa ni mek te pawh an han rui buai mai hi chu an hmathlir hi a thui lo a ni ang tih hi kei ka lo thlir dan a ni thin a. Uluk taka mina ngaihtuahna a hmang a, taima taka a thawk a nih chuan a rui mai mai lo reng reng ang tih hi ka rin dan a ni. Chuan insum theihna han sawi leh daih ila, insum theihna hi a pawimawh em em a, thlarau rah zing pakua te zing ami a ni kan tih kha. Kan hmasawnna tur min daltu pakhat chu insum theih lohna a ni duh khawp mai a. Kan nitin khawsakna kan mamawh em em ni si lo. Hmuh chawp, it chawp, tul chawpah hian kan insum a ngai thin a ni. Kan sum dinhmun a zir a nih chuan it zawng chu kan lei tur a ni la meuh mai. Amaherawh chu eng nge ka dinhmun? Ka sum hman tura ka duh ka dinhmun nen a in hmeh em tih te, kan sum dinhmunin a zir a zir em tih te pawh hi inngaihtuah hmasa thin ila a tha khawp ang. Chhungkaw phu loa incheina leh material a phone changkang neih ngawt teng te pawh hi a nihna takah chuan mi nuih kan ti za mai mai nei tih te pawh hi hriat thiam a tha a. Mahni dinhmun mil tawk zela khawsak kan thiam a tul a ni. Kan mamawh lian tak chu insum theihna a ni. Tin, rinawmna lam. Rinawmna hi a pawimawh zia chu sawi ngai lovin kan hre theuh awm e. Mi rinawm nih a ngai. Kan dam chhung khawsak ngaihtuahna leh kan thawhna ah mite nena inkar nei tam tak a awm a ni. Kan inmamawh tawn fo. A bik takin sum leh pai inpuk dil te a awm fo a ni. Hetiangah te hian kan rinawm loh chuan miin min ti phal lo thin a. Mi dik, mi rinawm tan erawh chuan harsatna a awm lo thin a ni. Hmanah hna pakhat ka thawk dawn a, ka sum neihna daih si lo a, sorkar hnathawk pakhat inah ka leng lut a, engei duh a lo ti a, ani chuan Kei chuan a hei in ka sa ve a, contract hna a nia, running ka la la thei lo a, sum ka nei tawh si lo a, kan ti dek dek kha e, engzah ngei duh a awm alawm. A ti a, cheng 2000 vel ka neih chuan ka thei tawh mai ang ka ti a, aw a thum pawh alawm, i hmaah khan mi paruk an lo lut tawh a, ka nei lo ka lo ti a nih kha, mahse i tan chuan a awm, i duh zat zat min ti hial a ni, chutiang chu a ni thin a. Dihna leh rinawmnaah hian Mahni inrinhlelh te pawh hi a tul ve tlat mai chu mawle. Sumah ngat phei chuan mahni inrinhlelh hi tha deuh mai a ni. Chumi ka sawi awmzia chu kan sum leh pai thawh chhuah kha ka hmang mai ang a, kan thil tum thlen hmain ka hmang heu mai ang tih hlauhin mahni inringhlelh ila. Sorkarin pawisa dah thatna tura a siam bengah te dakah te dah daih mai la, chu chu keimahni kan inrinhlelh dan tha a nih chu. A tiang khanin mahni thingrema a awm reng hi chuanin leh kan thuneihna hnuaia kan khawih phak reng a sum hi a awm reng chuan kan lo rinawm lo duh khawp mai a, mahni tanah ngei pawh khan kan lo rinawm lovin kan lo insum lo thei thin a lo ni a. Tichuan kan ta mah ni se kan duh ang anga kan khawih theih lohna hmunah bengah te emaw dakah te emaw han dah daih mai la chuan a him pawh lo him nge nge chu chu mahni inrinhlelh dan tha a ni nghe nghe a ni. A tawp berah chuan Pathian tih a tha a, eng pawh thawk ila Pathian tih chungin hna thawk ila, rinawm ila, taima ila, kut tling lo a sum lak luh te ti lo ila, kan thil tih apiangah Pathian duh danin awm ila, chu chu malsawm dawnna a ni. Tichuan, a tlangkawm dan Thesalonika khua mite kha Lal Isua lo kawlh leh kha an rinhnaih avang khan an phili em em mai a. Chu chu anmahni hna pawh an thawk tha duh lo a, kha taka ka tirhkoh pawl an a ngai pawimawh si a. Mahni kut hnathawh mausam leh thawk thei lo zawnga Pathian thu hmana kha a tha lo em em a ni tih kha zir ila, Pathian thu kan duh avang emaw kan ti a, eng emaw a hna thulh tam zawng lo deuh te pawh hi melh thiam te pawh hi a tha viau awm e. Mizoramah ngat phei chuan pawl leh thil tih pui te kan ngah em em a, hengah te pawh hian a chin tawk neih thiam hi a tha viau awm e. Chu chu ni leh tawh, chu ve leh phawt ngaih sela a tha awm e.